Coca hi khovel pumpuya symbol of America ti hialin alo lar thina vo in ni thlengin mitin deuh tho in kan la ina Coca-Cola la in mi alo hi kan wang viau ome he thil tui tak mai hi kumsang khazaria chhobor vela physician lar tak mai Dr. John Pemberton hmuhchhuah ania Coca-Cola hmuhchhuah dan ngaihnawm tak mai tuntuma chuan kan ron tar lang don ani the PB channel clear meka khongein ka channel hi milo subscribe sak vela tin ka video hi milo like sak ve ngei don nia Coca-Cola hmuhchhuak tu John Pemberton hi kumsang khazaria somthum pakhat khan khote takte pakhat Ngawlvei la chuan piangin naupang du om tak mai ania anule pa te chuan Georgia a Roma chuan pempuin chuta chuan an enkol seilian ta ni John chu arun rol thar chawa damdoi lam chu atui puin zirnuam ati hle maya kumsom pakwa aron ni chuan Thomson Medicine khoi theina license chu pek ania he Thomson Medicine hi ramhmul damdoi manga taksa enkol na ania heti hunla hian mitam tak chuan tuna an ngai san ang hian an langai sang lem lova damdoi chu an ring hlel jok thin ani mase chu wang chuan John chuan damdoi manga sumdon atumna chu a thul chuang reng lo damdoi lam chu atui pui em rengot mai ani hunalo kal zela John chuan kongdik nia angai chu zo in pharmacy degree chu a graduate le ta a heti hunlai hi anrama civil war a thlen lai kha ania John a po chu abiru rei thei tabik lo thei lovin sipaya chuan atang ta dai mai ani sipaya atan lai chuan John chu lieutenant ni tirin indona chuan akal ve ta a kumthum zet indona chuan telve in ralhmatonga chuan a oma tum khat chu an indona chuan awanduai pola chuan atang tatlat mai ngun nam mang chuan nataka sa hliam anita a thian te chuan an chan man hramani a hliam chu anasat ema wang chuan an doctor chuan adam chhuat thei po aring to lova beinge sei rundung ti in na chhok na chakchi morphine chu aladam trek chunga na ator na sat lutuk lo nan ti in apetop mai ani ma se maktak mai in John chuan a hliam chu atuar chhuaka hun rei tak a in enkol hnu chuan a ke chuan akal le thei ta ni civil war are felta motia chuan John chuan nun nuam jok anei theinan ti in a chung te chu Atlanta lama chuan a pem puya Atlanta chuan pharmaceutical pharma an senior member a chuan a om le ta ni an media te chuan John te lep chu USA lep thaberani ti in fakna po andong thalea John po chu Atlanta a physician lar bernia shiat aron ni chhauta ni ma se chu larna le ro puina phena chuan John chuan thuruk alo nei reng mai indona a hliama to tuma na chhokna an pek morphine ngol chu alo vei reng maya nitina alo man to thina wangin morphine thla chu harsa ati hle maya adam doi Ngawlvei chu ramhmul damdoi manga thlak dan angai to ta ni an hun laya zu chi khat vin meriani yanti red wine le Coca na inpol chu na chhokna na thati hriain ama in turbik liao chu morphine thla nan chuan asiam ta a Coca na red wine le cola nut te chu ti polin Pemberton French wine Coca ati chu asiam chuak ta a Coca na hian 0.33 vel cocaine pa ya wangin doctor le physician then khat te chuan opium le morphine Ngawlvei te tan a that thu an soyani tin cola nut thi caffeine tamna ani boka John chuan awain hmuhchhuah chuan morphine Ngawlvei na lakata atal chhuah tir thei mai baka depression anxiety le lunalutuk te chu a chhok thei ni in a soi bokani athil hmuhchhuah chu tha ati ema wangin sumdong sang te hnena chuan a hral chuak tan ta a athil hmuhchhuah chu hralakalin mi te chuan an du hle maya John chuan a ai lian zoka sumdon na
akal pui thei dan tur angai tu arau lai chuan boina pakhat aron thleng tatlat mai kumsang kha zariat somriat panga Pemberton French wine Coca in shalatlak kum taka chuan an khua Atlanta chuan US state dangten an lo ti ang thoin alcohol chu an ben ve ta a mase jona chuan asum don na chu bansan mai atum haulo formula thar mangin in tur chu asong bol le ta a athil hmuhchhuah atanga zu zong alak chhuah chuan athil hmuhchhuah chu akhata vek maya synthetic caffeine chu polin chini le citric acid te vanilla lemon oil serthlum nutmeg le dania te chu polin in tur thar chu asiam chuak le ta ni athil siam chhuah thar a hral ma chuan John ate bookkeeper Frank Robinson chuan athil siam chhuah chu Coca-Cola tia aming thak turin thuarona tin cola a ke aya si ada chuan mimit ala jok don nia ngain Coca-Cola masaber chu John chuan asiam chuak ta ni mase kum khat nuwa chuan Coca-Cola chuan hral akal lo hle maya John chuan chu lo chamna angain a beidong ta hle maya mase an bookkeeper Frank kabok chuan thil thar kan siam chuaka hetianga lo chamte hi chu atur ve renga lom ti in John chu a hnema chuta tang chuan John chuan athil siam chhuwa ti lar chu atum tan ta ni Coca-Cola chu banner mangte kholaya bus service mangtele dor kota te chuan tartirin risa po ris thamiani ti in Frank chuan a fui sau sawa Coca-Cola chuan Atlanta chu atuam tanta John le Frank chuan lo chamna chu bansan du lo na mangin a hne theiani ti atak nge yin an lan tir ta ni mase thil thalo chu aron in lar le ta Coca-Cola hral na sat wang lai tak chuan John a hrisel na chuan niam lam apan le tatlat mai John chuan pumpui kan sar tuarin anat na ngai boka chuan akir le ta a John chuan a chung te le anat na angai tu chuan Coca-Cola manga asum don na ser chu hral aril ruk ta ni mase engtik nia emo chuan athil siam chhuah chu national drink ani nge ala be sei tlata wang chuan asum don na ser mun thuma thena mun khat chu afapa Charles Pemberton na hming chuan ada chuti hun lai chuan afapa chu manufacturing in charge ni in ani po hian morphine ngol chu Ngawlvei ve tho maya John chuan Coca-Cola chu national drink ne thei tura khalngil tu tur an omlo a hlau ta hle mai ni investor dikle rin tlak tak chu John chuan azong ta top maya mitai male hausa tak pakhat aisa kendler chu atong ta atira chuan aisa chuan Coca-Cola chu in nga na tlak ani aring lova mase an bookkeeper Frank anen chuan in komin Frank chuan wagon pakhat chu a Coca solaya wagon beer ruak phur teu sei muem so wagon ina a beer phur Coca-Cola a kan thlak vek ma chu tran na sataka la in kan nor vak donani atia aisa chuan an tumru zia a mu chuan Coca-Cola le asiam dan thuruk te chu a leita ni Frank soi angei chuan Coca-Cola chu hlalakal chavin sumdon na lian tak chu aron ni chhota mase John chuan aswang tu na chu a muve man talo aisa an Coca-Cola a leya tanga kumni nuwa chuan a morphine Ngawlvei na chuan ati hlum ta ni John thi nu chuan aisa chuan Coca-Cola company lian tak chu dinin US pumpuya chuan hral chhuwa ani tanta mase bottle manga pek alani lowani tum khat chu lawyer pahni Joseph ale Benjamin ate chu aisa office chuan lengin aisa hne na chuan Coca-Cola chu hei a hlotling hle to botolin pek ta ila a thavia wanga ti in aisa chu thuron an pe mase an ngai dan chu aisa chuan tha atilova heti hunlaya botola thil pek hi thil hau tak tak mai ania ngai dan a thlak tak ni in nangai ni mase aisa chuan lawyer pahni Joseph ale Benjamin ate hne na chuan
indu chuan dollar khatin Coca-Cola chu bottle chuan pek ula ti in a thla liama hetia ti hian a hlo tlingani chuan a hral hnem dewanga an hlo chamani po in aisa chuan engma a choi don lawani anua chuan Joseph le Benjamin te chuan midang sumhmang chuan Coca-Cola chu bottle chuan an pek tranta a aisarin lo tak mai chuan a dor tu te chuan bottle pek Coca-Cola chu an du ta hle maya a thlita thlit chhuah chi Coca-Cola chu a luah lan ta der mai ani aron lar chho tak ema wang chuan in chi dang siam tu te po chuan an ti dan chu an copy ve ta sup maya anua chuan copy har sa turin kontur bottle chuan an pek le ta ni Coca-Cola bur an nei tanga kum khat nuwa chuan aisa chuan Coca-Cola company chu chhuasanin Atlanta mayora chuan thlan ania Coca-Cola company chu afate ho ayan kol tira anua po chuan Coca-Cola chu inchi hral hnem berle sumlalut hnem bera chuan aron in hlang kai le ta ni ole khati zong kha tuntrumatan chuan ni le phot mai sela thlir tu zong te video le a kanin mule theu don nia